Ju fang practice chu an coach khan va zum ve in thal chu avaka ve a amut pu a un mel hle ti chuan an pahnih chuan in bia in an coach chuan khatianga ati na chan te chu soin heta in coach luin alo thon na chan che po nangma hian thil mu anaya national team mewa tel thai tu rangai che in a ring em che a ti in a han fui phur ve a ti chuan team a chuan competition a lu tur chuan atel le ta a chutia thil thlen theina chan po chu chi khan coach lui kha lo mu in ju fang chu lalut le turin alo ngen hi alo ni ju fang chu captain ani nuwa ain thak zia le a be na sa zia te chu asoya coach po chuan a ril ru chu alo thak pha hi alo ni ti chuan competition nei ni chu lo ni in chi le a thian te pahnih po en tur chuan an kala an ma le emo anin te la yin midang po an lo thleng der to chuta heli yang le an senior dang te po an bike nge hi ron kalin an ron en ve don hi alo ni a ti chuan thutna a chuan thu in an chang ta thap mai jeng po chu ron kal ve in chi chuan enge he tai ron ti ve a han ti chuan una pa fang te ke en ve dualum alo ti a heli yang nen chuan anin chhai zuk boka team te po ron thlengin wanging university le rong university archery team te chu an ron in ma chhon taran maya ti chuan in ti siak na chu an chan do tabok team pahnih chuan thei top chho in thal chu an ka pa an tang hlom hle break an nei lai chuan chi chu break room a vakal ve in an lo hnwal hlom hle a avalu chuan hetiangin om su in ti chalom te mai nia in practice I khan in ti chavek avati ju fang po chuan thu lo soi ve in tu po chuan ma an son vek thu le kan chake mo chak lo po ni se lung oi atum thu te asoya an coach po in ron zom ve in archery chu competition a chak ringot ani lo thu le ma son na om chung chu chakan ni thu te chu aron soi ve a an phur hlom ta hle ti chuan an thlan bik te chuan in ti siak na an nei le a an zinga po ju fang chu atela an han ka pa atira chuan point a muthlem de uzok zela ma se a beidong mai law an coach chuan in ti thoveng tur te chuan alo fui ve zel boka rang to biran thlen chuan anin hne tok ta chia chuta a top nan thal pakhat ve an kap le dona hanging lammi chuan a kapa point som a ka fu chuta ju fang ka ve huna ani chuan aril ru ti thovet nan music chu earphone in angai thla a chi po chuan chakro alo ti ve ju fang chuan ava mel zewa chuta a han kap chu point som tho ka fu in ma se alaya tak aka awang chuan rong university chu an chaka an lom hle ati mai te chu tlan phe in ju fang chu an choi ka nga an aw na sa hlom hle ti chuan alom nan chuan cholui te chu kil hawin an tumpui pa po khan ju fang hne na chuan I khel thale mai ma se kanin tum le huna chuan adana dang to ang ti ya shilin akal san ngal dai ju fang washroom mang chu jinji dan khan lo chang ve dewin a khel that thu lo shila tungei ni o a han ti ani chuan chi roommate ni thu te asoya ju fang po chuan thatak chuanin I local the chu kan lo me ti ina kal san le maya chi chu senior hi khan ei tur te alo pe a ju fang chu an do kan kil ve in chi chu a han be vel chuta fu kwan kha rui lu tukin ron kal rang deuh chuan an shwai chhuak nga la chi po chuan ole bi ve pe ang u ti in an kal ve mai ma se ni yu chuan kai kwang bang chu ei zo atum jang ju po chuan arun chu ve anin chu deuh naknaka ma se ni yu chuan a chang ta nge ti chuan an pahni chuan in bia in anin mel ta phiana fu kwan an thon ho nu chuan senior yi chuan ju fang hne na chuan linji chi hi idu em ni ti in a zo ta nge a ani chuan chan mai tum lawin chuta senior yi chuan ila shil lawani mel ani chuan ma kalave ang ti in a soya ju fang chuan han tup chin la ti in a kal san dai zana chuan chi chu ama in a local raka ju fang chuan mu in enge nangma ai local dai a han ti ani chuan nangma nin min kal san ni kha alo ti ve bok
zuri mi banam ve a han ti anwa min ti hle ni nge yang archery team chuan a ti a ju fang chuan thodang ron soi puin alaka a che dan te awang chuan ngai dama han dil ila sha em khamizan fang bawzana ka thu soi te kha ti in ka ti palani a ti a chi la chuan ka ngai dam dai to che alum alo ti kalatum chu ju fang chuan kawin a du thu chu shilatuma ma se a soi thei lawe chi la chuan a thil ken chu mu in bike thar in a yem ni ka khal chin the ngem ti in a dila anwa en chuta chi chuan awan tha em ti in a han en kwal vela ka khal chin the ngem ti in a dil ani chuan ka pe ang che ita turani hi ati chuan chi chu alom hle a khal kwal vel a hlim hle a ju fang po chu alo hlim ve hle chutia chi hlim mela mu chuan kalome ti in ama chuan a phun sapa chuta chi chu a accident le pala vakai thau vatin bike chhelutuk ativat ju fang chuan chi chu kalang tia kalpui da yatum bike chu kengtel turin ani chuan alo ti a ma se ju fang chuan hetianga chhia te chu alo ti ma se chi chuan ilo mandunania ka du alom alo ti a ju fang po nuin bike chu apu a anin zui le nak jang chu ama in alo zaya a roommate tila chuan ivan thiam lo tak an lo ti ve bok ju fang run lu chu kai chuak vatin enge chanchin in pangta em a han ti ani chuan a chang lok lo a du lawanga in a han hnem vela ma se a nu chuan ka soile talo a ti timo alo ti chuan soidan tur ka shelo alom alo ti a harami ka du chati la ani mai alom alo ti ve bok chi po zote omna a khan alo mu zala senior yi khan run mu in a run kawa amen chuan alo en reng hi alo ni ani po a thu chuak wat senior yi chuan nak tu khi weekend ani to a I man chuan ei tur ka chi tang che a ti chi po chu alo phur hle a ju fang ba mu in nai to ka awa en ani la chuan enge soimai ro alo ti chi chuan mi paten eng ang me chiangi andu ti ina zot ju fang la chuan chi ni lo na ang hlir samsei le nu ti vela soi nangma ang lo hi ani mai ati tange nge chi thin chu rimin ei tur po hi ei su ti ina lak sak dai ju fang la chunui vurin ama me chedu zonga zota nga in alo lom ve em hi alo ni ti chuan weekend lo ni in senior yi chuan chi chu alo nga ka chi chuan korfual war ha in samlem alo wa bok ju fang soi ang khana in cheya chuta senior yi chuan in me hle mai lo ti in anui sen sena an chuak dun ta bok art studio lama kalma sa in painting an han ti dun vela senior yi chuan a paint mola chi ve thung chuan ama chulo enin mail tha ati hle a anui ver chuta run bia in nuama ti le ti lo te chu azot ani po chuan nuama ti thu chu alo soi ve mai bok studio nei tu pa chuan run en kwal ve len chi ne na chuan in huna top do na nia a run ti ani la chuan engma ala jak ve si law chu tiang ani ta ka chuan en kwal ve lin ziatur idea anei ta a ti chuan painting brush chula in a paint ve ta bok studio nei tu pa po chuan a han ena a chelem lawe ti in akal ve mai a thil zia chu uilem ni in senior yi po chuan ron enin a fak lama a zia dan style te chu a fak saka chi po chuan nuama ti ru hle studio chuan chuakin an painting te chu anin thlenga chi samlem chu thli in ala chem thlok dai zui senior yi chuan charin awa sak le a isama toye mo ase mo in me ve lom ti in a shil ti chuan restaurant lama an kala ei tur te ron da in an han ei tur chu senior yi chuan idu karinga bong sastiki kalau cha ani hi ati chuan angai na thu soin a han en chota aril ruwa anatomy lamlo lang thutin aziaka a englai hi nge kan ei ti vel chu a han zota an soidun nu chuan chi chuan hetiang soi hun ani lo te lu nen ti in ka boring viawem a han ti ma se senior yi chuan teulo mai ti in nuam ti nan chuan alo chang ve zela
yang ti in an han ei tur a zai chu a sati zai thlak chu a korwara a ti tlapala kor chu a ti ba le ta poi chu a ti le hle an thil ei zo chu chhuakin senior chuan hori lawila shrai du na che kaneya a ti a thil vel zorna a shrai chi chuan nuama ti hle a uilo omte chu enin ador ngak tu chuan lo bia katum ma se senior chuan lo khapa ti chuan chi chuan hun nuam tak chu chulai hmuna chuan an hmanga senior po chuan vo ina I hun hmana nuamila ti berang alo ti ve uite te chu apoma anui ve ver ver an ho tur chu ju fang le a chan te chuan an lo hmu ju fang chu lo dingin chi chu alo ena ahma a athil zo te kha an senior wanga ni ti a sha chuan apom lo hle a hne na chuan I thom no in bel te chu isam nen sodoko thlasang te kha iwa ang ve ti in tumbur chuan a kalsan mak chi chuan a swal ve shim shim ti in senior ye ne na chuan ani photle ti in a kalsana a ruma han thleng chu alom lo ve hle a thlasang te ang min ti ka beto ngai lawang che ti in a aulot chuta dar thlalanga a han in en chu a phu ve zok mai chu tyang bokin ju fang po andor ma le tin a thin chu a ur ve em a chi laka feeling sa nei bok nen chu tia mi padang a mu chu alom theilo mo lutuk mai a ti sup an hun kal to school an kal dun lai te chu angai to chhuaka chu ta chi chuan run tek sin ka mi sha to a ila mol ber a run la ti zui min reply kher ngai lo a run ti zuya ma se ju fang chuan ami zia sha in naktu ka e tur kal yang che ti in ava text let chi po chu anui le ver ver he pa hi chu min sha chang lom alo ti ve boka atuk chuan ju fang chuan alo nga ka chi arun thlenga phur deuh chuan khonge kan eyang arun ti ani la chuan tinge nimina in thuam ang khan iron kal le lo arun ti chi po lo wangin asam te chu atita a ramhwai ka ni ti in a han ti der vel ju fang po chu noi put chuan akal sona chi chuan zuin mo khonge kan ei don ti ina zui ti chuan an pahni chuan ei dunin chi chuan a mania ste kan ei thu le a por lo thu te hetiang hi lom ke ei du kari la cham lu tuk ni zan pun ma se cafeteria lo in khar to sia ati a ei pa chuan soinia nia ani nelin an ti po chuan zeblem chu an nei lawa nuam ti takin an no pan lai chan chin te an soya kar le hi birthday ni don to ania a han ti chuan chi chuan ni don tak ma se class trip kan nei dona zana kan lo ho chau don a han ti ju fang chuan kha senior kha local ve do nim a han ti chi chuan a local ka be sei ti in lai mel deuh chuan a lo chang ju fang ne na chuan hemi kan nei zo hian kanu ka va mu ang a ti a apu maron na ju fang chuan ba chum omna shilin man mo deuh chuan a kal ngal chi chuan anu chu wanga kin a thutna tur te chu alo ti fai a ei tur le te chu naupang pakhat hian ei chak mel deuhin a run en a pe phal si lo naupang nu chuan ka le ve ang che ti in a kai son ta dai rewak lo nuwa chuan anu po ron kalin tiro chupa ngai ka le yang che a han ti ma se chi chuan angai lo ti in a thuti ra burger ka lo hun che a ti in a han ei tir vel anu fa chuan thil te chu ei dunin an ti a anu chuan nula fel tak aron ni chho chu alom za te soin afaka in university lama po tlangwal ten an zui na sa che em ngie du te i nei ve a han ti chuan alo soi zak anu nen chuan hlim takin anin koma a birthday te chu a han soi anu chuan a sha thu lo soin kum som pakwa lai I lo ni ve der to don ania ti in a chan chuan ile thei ngil lo mo alo ti anu chuan tunu in nge mani fa te pen cham thei ngil ngai alo ti a chi chuan kapa nen hian kum som pakwa in ni lai nem ni inin ton ti te chu azot anu po chuan o lo ti in course in ang lawan zir thu te le apa chu minel omlo takani a midang laka chuan ti in a shil ma se ka tan chuan a fel em thunga ati chuan chi chuan ka chen te po in aswal melan ti chin alo ti a an ti tui hle chi chuan kapa nen hian inin biak lo na re tu em a han ti chuan a re to thu lo soya
anu chuan soitur po ka hrilo ti in a thil chu a ei mial mial a ho chu jinji dan lo oma bengal malmalin chi chuan a rel ru chuan kapa khan wi che ta mang ve thawa kanu hi biak tir ta ila movie en dun tura somin engi a anang o ti in anin kar siam that chu a du hle a khuma chu in a han ngai twa WeChat ID pahnih mi pakhatin a nei theiem ti te chu a han zota thei ti chu a lo shil ve mai bok ni yu po a run thleng ve che a ji dan chu khonge midang ti in a zot ani chuan pakhat chu a bi ru ti in chi a kok chi po chuan ni yu hne na chuan zo na run zotin enge inu in a WeChat a post chin a run ti ani po in a lo soi ve maya ti chuan chi chuan anu anga account dang siamin apa chu avabia kan fanu vo ina ka mu a hun kal to thil tam tak kan soi du na ti velin avashila chi chuan ti tha in ti hle a ma se apa chuan ron reply in I boy na tur ni lo an tet laya kal san tu ini a tu na I lo boy pui an ngai lo a run ti zek chi ngai dan chu ani lo hle jeng avakol apa in enge ti avati ani chuan ronga bol thu a lo soya chi chuan a room kong khar chu khar turin a han ti a khar nu chuan enge ni ta a han ti anu anga WeChat account na siam thu le apa run chan dan chu a han shil jeng chuan mol lo tur lo ti in chu tiang chu ti to lo tur chuan a lo ti se ka anin biak na chu an ti top jang chu po chuan ni yu lo ko lin ka to anya a lo ti ani po run chhuakin a poster tur lo siam sakhi a lo ni a han en chuan tha a ti hle a iban thiam tak ti in a fak ni yu chuan engtan ngei ti a han ti chuan ani chuan ka chhung te ka pedon a lo ti anni in engatan nge anti ang a han ti chuan confuse chuan ka mel tha zet hi an taranga an en chinang a lo ti ni wi po chuan I confuse le mai mo a lo ti a noi chung chuan jang ju chuan engi heta ilati zanani to nen I hlau lo wem ni a ti chuan a experiment ala zo lo wanga ni thu chu a lo soya chuta a en ve cha ka wang chuan a shwai ve a laboratory lama chuan lab coat te chu a run pe ve a han have chu nuama ti hle ni yu po chuan a thil ti tur te chu a han ti a lo che ve sek pakhat la khoi lo tur te chuan a han ti le china chuta zo na zo tin jang ju chuan I WeChat ta thalak I man na cartoon mi palem kha I bial pa em ni a han ti ani chuan lo en le tin ai a ti a tunge a lo ti chuan ai dolani thu chu soin a han soi chuan jang ju po chuan a lo she ve ni in an pa ni chuan an phur le hluaya an ti in man chawin engeng emu chu an soi ta chewa chi birthday ni po lo thlengin jing har chu a phone check-in a una pa jeng ju fang le anu te chuan birthday wish na an lo nu chia a nui ver chuan a harani ber a han mu thuli a ju fang po class sa lo chu in chi gift tur te chu a lo ngai to a ma me che pathum thu soi te chu shepa in an zara aida nei pha a lom le chuan a chhuak chi po ni yu chuan kai thawin farma field chip an nei nan minute som thum cha to thu chu asoya ani po man mo deuh chuan a ron chhuk an bas lampan chuan a in siam zo chuan a chhuaka jidan le ni yu te chu thudunin ani chu senior yi bul si draga chuan a chule thei che a an vathlen chuan a mun chu anom mel em ma a han en kwa lok tur thu chu a han soi senior yi chuan a zui ve zela jidan chuan chi chu thalak sak turin a han ti chutia alak la chuan a phone chu a thlau pal ta hlau maya ti chuan in ko kho min senior yi chuan farm nei tu pa te chu mel sha tirin engeng emo asoya an ran vul abikin kelvel vaccine an pek dan te chu a han zir tir tunge ti chin ve du a han ti chuan chi chuan ni yu chu ti turin a han ti ani chuan a lo du lo nangman vatiro a lo ti let ve a chi chuan nyalem lo chuan ole ti in avakala senior yi zir tir ang chuan a han ti ve a midang chuan thiaman lo ti hle